Kumsa ti le sabti pakhat Sunday school day kan lo thleng le ta a kul si beng lai bial Sunday school thok tu te le Sunday school member zawng te lo pai su Krista mingin chi bai ka bu ka cheu Sunday school day a hian general tang ten Thuchah te an siam thida bial hruai tu ni da zo da tagin Sunday school day pualin ega ka bo Thuchah ko tha thau ta da han soi chu ve kan tu a te hian ro fan da kan han siaba Sunday school day hi ekti ka tang khan nge kan man tan ti lampang te chu de kum da ga te kan lo ngai tha toi ka ri ga tin Sunday school lo chu dan zawng te po kan riat kan ri ga chu vai da hian soi chu ka tum lem lova ka soi tum lai tak zo ka chu Sunday school poimo da lai hi han soi toi te a han soi kan du ani Sunday school day kan lo kan thena hian Sunday school a thok tu te kanin tuai thar that le kha atul khop pin ka ria a Sunday school day ya hian kan ril ru kan ngai to na ti thar le i langin ka du a chu tiang tur po chuan kan ngai to na te lo seng thar le i la ka du tak meu ani Sunday school hi apoimo em ani ti hi man soi thina kan repau to in karinga kan riat to nu ni ma selangin hanin riat thar le te kha kan du dewa chulai chon point ni khat lek khan soi Sunday school poimo na han soi kan du a chu ama sabera chuan Sunday school hi Pathian thu tak kan zirna ani ti hi kan riat non le tan kan du ani ko ran hote kan in khoma sermon te kan ngai tha thina Pathian thu cha ropui tak te kan ngai tha thin ani heng te hi a tha em kan nun ram te po choma kan tharau nun te po chom thina ama thung chu sermon atang hi chon Pathian thu hi ani na tak hi kan zir chuak zo lo fo thina kan ril ro amang le kan lung len ang zawng te hian sermon a chuan kan du ang hoi zawng deuh te hian kan soi chuak thina khalai kan Bible chang pa chhiar te abung ina tumte a hun lai ne na milakha tik anga soi fian na le ani na ang taka pa zir na kha sermon tlanga tang hi chuan kan nei lo fo thin ani kan ril ruwa om ang zawng kan ril ruwa alung len zawng te rawina a ron tho dan ang zawng te hian kan soya tha tak te chu kan soi thin tho mai mar thung chu Sunday school a chu ani to lova helai chang hian enge atuma helai chang hi a hun lai an je hun lai hian engang bo ro kin nge a oma engang din huna nge an dina engang chi nge ani ti lai kan kha ani na ang takin Sunday school a chang kan zir to thina chu bang chuan Pathian tu tak kan zir na om chhun ani ti hi kan theta ta na kan du ani Sunday school hi tunai hian kan uar le zual hi kan du a khovel sa kho ram zui tu te zinga hian Juda te le heng musulman ho te hi an zirtir na an nget hle an ket ber rangai an ni a sa kho rang zui tu zinga hian achan an chui na chuan Pathian thu zirnan hun an lo hmang na sa em ani ti an riat theih pha ani an sa kho le khabu hi kum khata an zirna sa a an chu dana chuan Judami hian tlang puin kum khata hian dar kar zaruk vel Pathian thu zirnan hun an hmang angai ani a musulman ho po hian dar kar tam tak an hmang ani chuti ang ani awang chuan an sa khuwa hian an nget em ani chuti lai chuan keini mizo Christian te kan ko ran te Pathian thu zirna a hian kan zir tam lo hle mai a zir zonga chuan in khom te chu kan nga a sermon te po kan ngai thana sa a amor thung chu Pathian thu ani na ang tak ka zirna hun hi Sunday school bak kan nei lo wang hian kan nga lo em a kum khata Sunday school voi somli borvel kan kala chuta po chuan Sunday school class kan lak tak hi chu minute sawm panga tanga som ni in kar vel te ani tlang puya ai re deuh lo la te po kan om mai theia han bel khom tai la kum khata kan Pathian thu ani nang tak kan zir hun chunga kha atam lo em ani chumi ani awang chuan heng Juda te le musulman te ho ai hian Pathian thu a po hian kan sa khu a po hian kan get lo deuh zawk ni a ngai na lian tak a om ani chumi ni ban Sunday school hi poimo a ko ran ho te Pathian thu a min so ngeta
ko thana bin so ke tul poimo tak mai chu Sunday school kha alo ni ta a Pathian thu ani dang taka kan zirna om chhun kha ani ta ani chumi de bachon Sunday school kha poimo em ani ti kha kan thria ta na kam du ani adot le chuan Sunday school hi rongbol tu te in cherna ani ti lai hi kan thria ta tan kan du ani beginner Sunday takin Pathian thu kan zirtira sidiara ron chuaka sidiar tu da chon doctrinal kan nei ta a doctrinal thegin an ron zir chuaka kum sawm le panga kum so puruk bor bela kha Sunday school a hian hun an ron hmang chowa chung an ron zir chua vek to nuwa chuan puitlik a ron luta rongbol tu ni turata da a ron in cher chuak chho thi ani pioi di hruai tu ni turata da te ele di hruai tu ni turata da te Sunday school thirtu la di le turata da te ram thim ram rawa thoka misonary tha thok turatan te missions department kai hruai tu turata da te ko ran upa te tir ko te le pastor te ron di turata da kadin cher choda chu Sunday school hi ani ti kha kan thria ta da kan tu ani Solomon temple an saklai chanchin kan cher chuat lalte le khabu pakhat da bongrok chak sari kan cher chuat Solomon temple an sakna a khan tu bori te ropui ri te thir riam thei ri reng hriat ani lawani Solomon temple an sak chung khan kha ega tinge kan ti chuat he ta athing an lak da phun ate alung an lak da phun atang te khan temple an sak na turata da khan pan ro zawng kha cher sa engkim mai siam pel sa vekin aron lak wa ka di khami an athing te lungten lak na phun atang khan chu tiang bok chuan helaya ko ran hruai tu ron turta na te pioi di hruai tu di turata na te ele di hruai tu di turata na te ko ran upa di turata da te an ron ni theina turata na kan cher da kha Sunday school hi ani a chu ka taka kan lo cher chu to ho ten ko ran kan en kol ga kan kai hroi chuan Sunday school taka thata ka kan lo kai hroya kan lo en kol to ten ko ran an ron kai hroi chuan ko ran chunga hian in hir kho na thom te in ti boy da thom te khang zawng soka kha a om lo boka ko ran na neu ang chi te hi a om tlem don ti da alo di chumi ni bang chuan ko ran ho te rongbol tu kan cher chhuwa da poimo tak mai ani ti kha kan thria ta da kan du ani atot le a chuan ko ran so ge na ani chin khat ka soi thuak to a ko ran ho te min so get ani tir ko pol aten rogan bol line kan hria a tir ko tel ti kan cher chuan tir ko pol a chuan ram ala a ko ran aphuda akal sada ti khan hun sang saga akala kho sang saga akala ko ran aphuda ram ala zela ti khan ma se khang zong sum kha ai en kol man lwa en kol tur ta na timothe te mi sang ada le a kha ram khim ram rawa thok tu te missions department lampang ten aseng khom na te mithar seng khom na te an thoka khami lo so ke ta lo en kol kha Sunday school hian kan ti tur ani ti kha kan hria ta na kan du ani ko ran so nge tu tur kan ni ti lai khi kan hria ta na kan du a tir ko pol ange pon chu soya pola na phuna apola wan tuina choma a than tir tu chu lalpa ni ati a missions department te midang dang ten ra ko ran an tin to te ko ra tho te lo so ke ta tuya chom kha Sunday school department mo ani ti lai kha kan thria ta da kan du ani Sunday school chu ko ran so ge tu kan ni ti lai kha kan thria trek ata da kan du ani Sunday school poi mo na lampanga chuan kha lo du tok ta ila khatakhang point pathum pali la kan soi tang po khan Sunday school poi mo zia chu kan thret thei to mai in ka ringa mitam takten Sunday school hi apoi mo na kan thre phak lova enge mo poi mo na le kan ti thi na ni amaro thung chu ko ran te Pathian thu taka min so ngeta ko ran te rongbol tu turta na min cher chuak tu kha Sunday school hi ani ti kha kan thret ta na kan du ani zirtir tu te kan oma Sunday school a chuan puitling lampanga te le no panglam panga te kan oma kan poimo na pani khatlek khan soi kan du'a Sunday school zirtir tu te hian kan thu zirtira hian kan fim khur angai khop mai ti lai hi kan theta ta na kan du ani kan no pan lai khan kan zir thina beginners ate kan zir thina tun nuwa hian ani lo dan hi ka hre fi thiam ve ta deuh choba kaina le abela chungchang kan zir thina
kaina khan alowa thlai thar a chia ron la a abelana tha la a ti khan kan zirtir tu ti khan min zirtir thina tun thleng po hian ka tiang zawng khan kan lo sirem ka hre chi alowa no pang lam panga te kan thok to lo bagin ka hre chi alowa mar thum chu bible hian chia la kaina khan alowa thlai thar a chia lawmthu kha kan bulo renga engwai nge pathian in kaina thil hana pom lo lai abela thil hana pom ti lai a khan min zirtir na khan pathian ta na kan thil pe ka hian pathian hena kan thil pe ka hian kan nei zinga tha poi kan pe ve turani ti zawng khan ka min zirtir thina kan zirtir ru te khan tun thleng po hian khan na satak chuan min la ngei mai a tha khop mai that chu mar thum chu pathian thu ina a soi tum lai khan lai kaina le abela chung changa khan kaina thil han pathian ina pom lo lai kha lai kha ani lem lo ani chumi dang chu kan zirtir na hian kan fim khuranga ya engwai nge kaina thil han ka pathian ina pom lo kan ti chuan ebele adaba bo chia da bagin mihring kha eden hodom theloi no chua kan ni a kan sual boy kan ni to bagin pathian kan au e thein tur tan chuan an hun lai khat thisen atel ngai to sual kai dam na tur chuan thisen telwen sual kai dam na om thei to lova chu ba chuan an patnia in thoi na hlada khan pakhatin berab a hlada thisen telin patit berab a hlana pakhatin lowa thlai thar a ron la a hlada a chia hlan ti in ziak be lowa khan thisen tela khan pathian lung oi lain thisen tel lo khan pathian lung a oi zo lo chuwang chuan abela in thoi da pathian in apom laia alom lai khan kaina in thoi na ka pathian in apom lo ani chu zawk chu ani a chumi ri wa chu kan zirtir na hian kan fim khur angaya pathian thu ani na ang tak ka kan zirtir thin a hi apoi mo em ani ti lai kha kan hriat ta na zirtir tu ten kan hriat tur ta na kan du ani tin kan zirlai bu hian enge min ko mu atum ti lai hi kan hriat chen kan du bok zirtir tu ten puitlenga chuan atopa hian kan zir chhuah tur te hi an ron da theda kha zirtir tu te hian zirtir na kan lakin khami kha zirtir chhuah ram hi kan tuma poimo khop mai a then hi chu ain kan zirtir dana hian a then hi chu an kan ti fu chi lo deuh anga ti tur ang zirtir hi kan nei fo mai tin lo pa ga po ni tho mai Abraham chanchin te kan zira Davida chanchin te kan zira Josepha chanchin te mi sang te ka chanchin te kan zira kha kan zirtir khan enge min ko mo tum ti lai hi zirlai tanna hian zirtira hian athupui an zia noi che hian ko mu tum kha a om thida di kha kan zir chu tur lai chu di Abraham chanchin kan zirda khat Abraham pa thu te ra ani a ti kha kan ko mu tum ani ber lo kan zirlai hian ti kha kan thred than na kan du a Abraham pa thu te ra ani a papa Isaka ani a ti vela kha ani lo khang kha chu da ki da an ron le da ka ron chir thi Bible ron chir thi kan no pang te kha ron chir thi ba kan ron hre ba yang chu ai chuan Abraham nu na tang khan enge min ko mu kan zirlai khan atum ti kha ati ra khan ko mu tum kha om thida di kha kan zir chu ram ba kha poimo no pang te kan zir tir chu ram ba kha poimo Josepha du na tang chuan ege kan zir tur arin om na ang chi te ani ma di dai mai thei ani ai gut tara ba an mana Potiphar sala oba ti vel ai khan chu ba chuanin kan zirlai bu khat enge min ko mo tum kan zirlai khat enge min ko mo tum ti kha kan hriat pasaka kha poimo a chumi chu zirtir tu ten no pang te kan zirtir chu ram ba kha poimo ani ti lai kha setel tai lagin kan du ani adot le chuan kan thu zirtir tura kan chia da ngai zirtir tu te chiang mang lo hian kan lo zirtir ang ti hi ka hlawadi Bible ati hiat kan bua bathaya ziaga chuan bung som le paga kan bua middle vek a hroi chuan khor khuru ba atla ang ti kan bu ani middle vek a hroi chuan an kal na bulo tu an kal na tur bulo ve anin hruai khor khuru atla kha an chan tur adi bai chu tiang che chuan zirtir tu te pon kan thu zirtir tur kan chian lo chuan kan no pang te eng tin nge kan zirtir chhuah theiang ti lai kha kan ngai to na om selagin ka du ani zirtir tu ten kan thu zirtir tur hi kan chian a tha khop mai high school ka kal ve lai khan sar thop te kan ti ba ya adi kha chemistry kha la theda a thiam khop ba ya zirlai class alak do thian zirlai bu hi aron ke ngai mi lowa in lam paka lo it en da sat alo zir da sat hi hriat theda aron lu ta
kan zir tur lai chu en lo hiat aro soi deuh zara tikhan adu chin to ka soya lot min pele miel baya khatiang khop khat azir lai kha athia ba abel adi khatiang deuh khan no pang kan zir tir da te Sunday school class kan lak na reng a te po hian zir tir tu ten kan zir tir tur la kha kan chian anga ya di ani lo chuan middel vek hroi kha kan ang palang ti kha la om khop mai atut le kan soile du la ya chu zir tir tu atana hian qualification kan nei ve ani Sunday school zir tir tu ni tur atana hian tila hi ka soi du ani ai ka ngai poimo em ani a mun sang ka kalna te po Sunday school chungchanga chuan ka soi deuh zi thin Sunday school zir tir tu ni tur tan hen qualification kan nei ve ani hi lekha chiar chak dewa ti kha kan qualification ani lova ani hi no panga en kol thiam dewa ti kha kan qualification ani ngot lo khovel thiam na chuan khovel zir na chuan zir primary le middle school zir tir tu ni turata na chuan chumi chin chu ngai ani high school a chumi chin chu ngai college a chumi chin chu ngai an ti a zirna pa ngai ba ka an kalpi lampanga po tun lai chuan in eng test samoni pal tlang ngai te oma eng chung ti gang chu training lo ta na train teacher lo ta na pe chuan class lak thei ni lo ti te ani a khang tiang khan thil chi sang kha zir tir tu ni tur ta khan qualification ka an nei ani sarkar po hian chumi ni lo ta na chuan ani hi claim in no pang akil koi thiam dewa atha ang inti ngot chi ani lova ani hi a hmel thade uboka no pangin athun oi dewang ti ngot chi po kha ani lo train an ni anga ya qualification an nei ang sarkar ina phu tang zong kha an nei vek lo chuan zir tir tu a khan autong pong ba tran ngot thei reng lo chu ting deuh bok chuan Sunday school a po hen qualification kan nei ve a chu engdang ba adilo toile thara wa piang thar an de turani ti hian ni ringot mai ani kan fa te kum thum kum lian ni tanga ron Pathian thua ron thlen tira puitling kum sawm le pariat an ni thleng azir tir tu turata na kan ruat te toile thara wa piang thar an ni ngei tur ani ringot mai ani chu kan qualification ani church board roi tu 10 ko than committee roi tu 10 thei kan ngai to che da thak hop mai ko thanin Sunday school zir tir tu kan ruat na hian toilet thara wa piang thar an di em ti hi kan ngai poi bo pasak ni ro se toilet thara wa piang thar lovin kan fa te an ron an zir tira toilet thara wa piang thar tura an zir tir hian an mani po an pian lo na khan in tin nge piang thar an ron pian thar tir theng ti kha ngai tu na om selagin engang pon no pang en kol kha thiam ro se engang pon mel ro se engang pon tlong o ro se le kha thir engang pon thiam ro se toilet thara wa an pian lo chuan zir tir tu ni tur ta khan an qualified lo ti da ani bai chu kan ngai tu da om reng se la ka du toilet thara wa piang thar an di tur ani ringot bai ni chu qualification kan nei ve ani Sunday school a hian chumi tel lo chuan zir tir tu hi ruat mai lo wang u khoi bola ya ko than in dai lo da deuh lo thei lo a ngai na chinai chuan lo ti nok po lo ni ta se ala riat thiam thei de ve bar thun chu ko san kan in dai ve deuh na mun a hi chuan toilet thara wa piang thar nge hi ro tang u ziak le chiar har sat deuh zawk po ni ro se no pangkil koi kha lo zei vak lo deuh zawk po ni ro se toilet thara wa piang thar kan fa te toilet thara wa piang thar tur ron zaka ron kai hloi tu tur an ni wangin toilet thara wa piang thar nge kha i ro tang u an ma ni pona an chan lo an ma ni pona om zia an riat phak lo kha internet kan fa te ne na an fril te lu lang etin gen ron zir tir chu te lu lang chumi ni wang chuan kan fa te zir tir tu turata da hian du ulukang u toilet thara wa piang thar nge i phang teng u mun tam taka hian chu kan ngai poi mo lo thin di in ka ria ati hi atlong ol dewa ti te hi zir tir tu kan rot na ani mai bai de win ka ria chulaya chuan church board roi tu 10 ko san ro rel khol 10 kan fa te thut tak aron an than le tur ron zir tir tu turata da kan be ruat ate hian film khurang u toilet thara wa piang thar nge in ruat ra bang u toilet thara wa piang thar nge hi zir tir tu tan in ruat ra bang u atot le a chuan zir tir tu te hi no pang te
chan tam na kong kai hruai tu tur kan di ti lai hi kan hriat ta da kan du a lal Isu Krista an khen be khan ading lam panga pakhat an kheng beta velam panga pakhat an kheng beta chachi thalu ko loka jek bung som thile pathum chang som thum le pakwa chon ti hian kan bu a velam paka be chon Pathian papa in helovem ni in ti dam la ke ni po bin ti dam ta che ati a chu tiang che chuan tu da po hian kan no pang te hian zir tir tu in helovem ni in ti dam la ke ni po bin ti dam ta che ti in bin ko wadi ti hi kan hriat ta da kan du ani kei ba di kan in ti dabaga kan no pang te kan ti dam bokaga kan va in chan tam na huanga kan lu thei do di ti lai kha kan hriat ta da kan du ani kan no pang te chan tam na thu kan fil na tur ta na chuan kan no pang te toilet tharawa pian thar tur kan zir tir na konga ni kan zir tir na tura hian keima dia zir tir tu tur te hi kan om ma sakaga ya kan in ti dam ma sakangai kan in ti dam ma sak lo chuan in tin nge kan no pang te kan ti dam theiang eng tin nge an hliam kan tuam dam sak theiang keima di kan in ti dam ma sakangai kan zir lai te ti dam thei lo kan zir lai te tuam dam thei lo zir tir tu ma ni po in ti dam thei lo kha kan liang ti hlo om tlat chu bang chon in ti dam la ke di po min ti dam ta che ti kha vai da hian zir tir tu ten kan ngai to da om selagin ka du a kan no pang te kan chan dam da tur do da di chuan ke ba di po kan in chan dam pasak aga ya di atom na tur ta da timo thele kha thona chuan ti hian kan pu a le kha thon pakhat da bungli chak so le poro ka chuan dang ba le zir tir na chuan phim khurla chung thel ti in om rengro chu tiang tin dang ba le thu ngai thatu te chan dam don zuk nia ti kha kan pu ani kei ba ni kan phim khuranga kan thu zir tir kan phim khuraga chumi chuan kei ba ni ba ga khan kan thu ngai thatu te kan chan dam thei do da di I thu zir tira phim khurla ati ngot lova nang ma le ati nang ma le zir tir da phim khurla ati chu wa chuan no pang te chan dam na huanga om turin kan zir tira toilet tharawa pian thari chan dam na ani kan tia kan zir tira de chuan kei ma di poi toilet tharawa piang thar kan ni anga ya chubia tho chon kei ma ni po kan omanga ya kan zir tir na thu khan kei ma ni kan om telanga chu chuan kan nu na tagin no pang ten khai hei nge he di hi chan dam na chu an ron te ka kan nu na tagin mi ten an ron buaga kan no pang ten kan hung an ron zuenga kan va in chan dam kan ni thei do da di kan thu zir tira kan phim khuraga kei ma ni kan phim khur tel boka chu te chuan kei ma ni le kan thu ngai thatu te kan zir lai te kan chan dam dot adi ti kha vai da hian thatai la chu bang chuan kan thu zir tir chau ni lovin kei ma ni po zir tir tu te po phim khur te lang u le kan sai te tok te lalpan kan za tat ma som ro se